Voina chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu ZT production le Siampui Raltein ka hmangai te la sakha perdang kan endon ni aki hi a standard kia kan perdon chuan ke po hi third fret kan vuanga chuan D minor 7 in kan per thei don chen ase ke po volo hi na ki me dang karon soyanga chuan a hla hi khasa chuak top dona achunga lyrics kadanga noya chord progression kadanga kha nang manin in lewin en mil mai don ni a chuan ma sabera chuan D minor 7 kan hmang dona chu first fret a khani ko jung chalina three noi pahnih khai metanga ko jung line second fret a third string a kha D minor 7 fourth string atang kan strum thlang chuan G7 kan hmang bokanga G7 chu ko jung u in sixth string third fret ai metanga kuzung line fifth string second fret kuzung te in first string first fret a kha chung bertan kan strum thlang chuan C major 7 kan hmang bokanga C major 7 chu kuzung u in third fret fifth string a kuzung line second fret fourth string kha fifth string atang kan strum thlang a chuan A7 kan hmang bokang A7 chu kuzung line second fret fourth string ai metanga kuzung u in second fret second string a kha string ana jang kan strum thaliang chuan a lai standard kin karon sadona tuna ka ki manang thau kha third fret an ke po ka vuanga khatiang chi khan karon met dona ni karon perdon ni chuan kan strum dan tur chu down down up up down up kha abul changa top thleng kan kolang a down down up up down up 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 tikhana chuan chord progression hi pakhat chau kan ne chu kolang abul changina D minor 7 G7 C major 7 A kan sa chinang a mangai tu chuan mangai chu amit tui tlak a phal ngai lo a kianga om in a veng reng thin ni ang hian na eng reng thin thim hnuai a po en na thlang hian a thla ngai lo chuti ang chuan di ka mangai che eng tika ma ka thla phal lo che siam tu ina lo duan bi kan panni hian ka mangai te mau le mau nei tu kan ni hun theng thuai to se kan in ton ma chu han lo thei se a thei lo pon di lungai lo la puke ming a pon thuruk chaber po nei la ngil mai ka thlang a lo ti kha chutiang ang chuan di ka mangai che a chuai ngai lo kan in ton ma chu han lo thei se a thei lo pon di lungai lo la puke ming a pon thuruk chaber po nei la ngil mai ka thlang a lo ti kha chuti ang chuan di ka mangai che a chuai ngai lo chuti ang chuan di ka mangai che a chuai ngai lo ole khati jong kha tun chuma guitar lesson kan zir thei chunia a standard ta ka zai pui wangin ke po ka third fret a ka vua standard lo chong ke point da thlanga a ki ngai che khan ta hian na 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 ที่ han kami
chord progression ngai D minor 7 G7 C major 7 A7 hati khan kwal ve kang a guitar lesson le peka kadit mula chau don ya